Call Girl episode parukna lo chhunzawm leh tawnga ngaithlatuten a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak leh dawn nia aw. Hemi zan hi chuanin boruak zangkai tak hnuaiah nautei nen thutna pindanah kan thu a, Ambuaia chu a nuin a mutpui mek a, titi dang dang kan han vawrh hnuah a pitei chu a rawn thu ve a, nautei chuanin a chanchin chu hetiang hian min hrilh ta a ni. Ka ngaihzawng chu kei aia kum nga vela upa hi a ni a, a hming chu Lalrinpuia a ni a, Puia tiin an koh mai thin. Hmeltha a ni lem lo va, mahse a pa ru riau va, ka thiante hianin tha an tih thu an sawi an sawi thin a, a tir chuan ka ngaihsak lem lo. Ka pawlpuite nena kan bang hi kawngah kan hmu fo va, bike nal zet mai a nei a. Kan school ban hi chuanin kan hmuh ngei turin a lo tlan thin a nih ka ring. Ka thiante chuanin an en duh thei hle a, kei chuan ka en tha duh ngai lo thung. Ka nuin mobile phone thar min lei ve a, ka hmang khat khawp mai. Ka hman ve chhunah pawh thiante nena inbiak vel mai mai nan a ni. Ka number chu ka thiante zinga miin an lo pe a nih ka ring. Zan khat chu a message ka dawng nawlh mai a, tunge a nih ka hriat loh avangin chhan pawh ka chhang duh lo va, a hming chu Ka hming chu a hre chiang em em lawih si chu mak ka ti vangin tunge aw tih ringawtin ka va chhang a, ani chuan inpuia ka ni a, i school bang hi ka lo hmu thin che a, tha ka ti thei lutuk che a tiin mi rawn chhang ta mai. Mahse tupuia nge ka la hre chuang lo va, ka thianten a tha an ti em em kha a ni tih pawh ka la hre chuang lo. Engtin nge ka number a neih tih pawh ka hre lo va, a pe tu tur awm ngaihruat tur pawh ka nei hek lo. Keilah chuanin message vekin a ni tak chu ka lawm e tiin ka chhang let ve leh mai a. Chu mi zan chuanin vawi sawm vel ngawt a rawn message in ka hria. Ka chhang duh ta reng reng lo va, ngaihzawng neih ka duh lo avang leh lehkha zir lama ka rilru sawr bing ka duh vang a ni. Mahse zantin mai hianin min duh thu te, thua min tih thu te a rawn thawn ta fo mai a. Eng thu mah ka thawn let duh lo chungin a rawn thawn tlut tlut mai a. Ka thinrim chuanin ka phone chu paih daih mai te ka duh rum rum a, chutiang chuan kar khat vel lai a rawn ti thin a ni. Thawh tumni school kan bang chu kan hmuhna thinah khanin a lo awm leh pek a, a bul dawra kan thian Zahova thil kan leh lai chuan chhuan lam siamin cigarette a rawn lei a, ka thiante chuanin an melh zauh zauh tih ka hria a, kei chuan ka en duh loh hrim hrim. Kan inlei zo kal leh ka tum lai tak chuanin Puia chuanin ka beng bulah hian i van induh ve a mi rawn ti ringawt a, keila pek chuan ngei hmel tak hian enge ka induhna kan ti nghal tawng mai a, ani lah chuanin Kalsawn a hnekin ka message pawh min chhan duh ngai miah lo kha a ti ta a, kei chuan eng message maw ka ti hu a, Puia chuan inkar khat chuang zet zantin ka rawn text tawh che a, thu thuaiin min la chhang miah lo a ti ta. Min text tu ka hriat loh kha a ni tih ka hre chhuak ta thut a, aa. Pui, ka ti hman chiah a, ka inngaihtuah harh thut a, chutiang message ka dawng lo ve a, ka ti ram hmak a, ka kalsan ta hmiah a. Ka piah deuh ah ka thiante chuanin min lo nghak a, Min lo thlir reng tih pawh ka hria, mahse zak thei lo ka tiin khatia mi rawn ti ngam ringawt pawh khanin ka thin a ti rim hlur mai a. Puia pawh chuanin eng dang sawi tawh lovin a bike chu a ti nung a, chak zet hian a tlan nghal daih a. Ka thiante hmel ka han en chuanin mak tih leh thik hmel an pu tlat mai a. Kan tawng zawng zawng an hre vek a, chuvang chuanin inhre fo tawh min ngai a ni. Ka thiante hianin Tha tiin pa an tih thu an sawi fo a, mahse a tuamah chuanin a hming kha an lo la hre hlawm miah lo leh nghal a. Ka thiante zingah har vang deuh ber mipa hmel tha deuh kan tawh dawn apiang a, mi kheuh zeuh zeuh a. Aw han then mai pawh hreh loh pari chu ngeiawm ang reng tak hian ka kiang a chuan a rawn ding a, Ehem Chhante i va phawi rang bik ve a rawn ti nghal chat mai a, kei chuanin thinrim avanga la tum deuh hianin a lo nih tak chu ka ngei mahna ka lai a, zak thei lo lutuk ka lo ti bak hlar a. Pari chuanin chutin ti vel lo la, kan hriat ve mai avanga chutia han ti, tunge a hming a han ti zawm zat a, keilah chuanin sawi zui peih loh tih hriat tak hian Puia niang ka hre chiang lo ka han ti hmak a, min zawh zui zel ka hlauh avangin ka kalsan ta daih a. Kan hnungah an rawn kal ṭham ṭham a, lungawi lo avanga tum bar chungin ka kal ka kal tauhsan ngat ngat a, min rawn um phat a bik lo. Khatiang mipa ler lutuk zak thei lo si, hmeichhe zah a chang pawh hre lo tiin ka rilruin ka insawh tau nghawng nghawng a, ka ngei tak zet a ni. Ka thiante zingah leh nghal ka thiante hmelah khanin min thik hmel ka la hmu zui a, ka thiante chawp chawp chuanin ka haw hluah hluah mai a ni. Chumi zan chuanin lehkha ka han zir dawn a, ka zir hlei thei lo a ni e. Ka thiante message a rawn inlan chhawk sek a, Puia nena min dem belna tawngkam ngeiawm tak tak an rawn inthawn chhawk sek mai a. Engah nge maw an ngaih teh lul ni? An duh nih chuanin duh leh amah kha va be va bem mai se a ni mai lawm tia rilrua insiah ruh teuh chungin ka theih tawp a tawngkam pangai chuanin ka chhang let ve zel na a, ka chhang zui reng peih ta lo va. Ka thin a tawt up up a, ka hmaah ka zirlai bu chu ka han phar na a, ka rilruah a lut thei reng reng lo. Thut hmunah ka insawh ka insawh a, a changin Puia chu ka ngei a, a chang leh ka thiamte chu ka haw bawk a. Chuti reng renga ka awm lai chuan message lo thleng leh a, Ka number hriat loh a hming pawh lang lo va, a hming pawh lang lo a nih avang chuanin eng thu nge aw tiin ka han hawng a. Ka lakah induhin inchhuang hle mah la, i tang rei lo vang, i mizia ang kha ka ngainat zawng leh ka duh zawng ber a ni tih hi a lo inziak kalh mai a. Ka thinrim lutuk chuanin a message chu ka en ngawt ngawt a, ka handset Ka hmer lum vung vung tih ka han hriat chuan a na thei ang ber nia ka hriat chuanin han chhang ve ta a. Kei chu ka huat zo ber i nia, vawi khat mah min rawn message tawh suh tiin a message lo tleng leh pawh chu en pawh kan tum tawh lo zet a, mahse ka chhanna chu engtin nge ngaih tih hriat ka chak thut avangin ka han hawng leh a. Sakei bak nei kawl te, sakawr hel te, sawi zui, sakei bak nei kawl te, sakawr hel hel te, sawi zui hi ka chak ber a ni. Tleirawl hmeltha leh duhawm thinlung lung anga sa lunghlu leh rangka chaka chei mawi ni si hi ka la sawi zui ve ngei ngei ang che tih hi a lo inchhu leh kalh a. Ka ling thut a, ka handset chu khumah chuanin ka paih tau a, ngawi rengin ka hma lam chu ka en ngawt ngawt a, ka ha chang ka thial a, Puia hmel awm ang kha ka han suang duh a, A hmaiah ben chawrh ka chak a, ka inseh ruh ngat ngat mai a ni. Ka rum hawk a, khumah ka let khumah ka let tawp a, ka handset chu ka ti hlum a. Ka lukham hnuaiah ka dah a, engtik laiin nge ka muthil ka hre lo, ka lo muhil zui ta mai a nih ka ring. Zinga ka han harh chuanin dar engzat nge ri tawh tih en tumin ka handset chu ka han zawng a, ka lukham hnuai atang chuanin ka han dap chhuak a, han en ka tum chuanin ka switch off tih ka hmu a, ka han on chiah chu message hi a rawn rik hian a rawn ri tuk tuk mai a, sawm chuang fe a ni. Ka mit ka han nuai a, message inbox a a hmasa ber chu hawn ka han tum zet a, ka hre chhuak thut a, hawn pawh hawng lo chuanin ka ti reh tha nghal mawlh mawlh a, mahse a tawp ber ka han ti reh dawn chuanin hriat chhuah ka neih thut a, nakinah min rawn message leh a nih pawhin chhiar miah lova ka ti reh nghal theih nan tiin a number chu ka chhinchhiah ta a, hmelchhe pa tiin mak tak mai hian a message chu ka ti reh vek tawh hnuah a message chu chhiar hrim hrim chakna ka nei leh hnuhnawh thut a. Hmel hmuar message mai mai tih pahin ka handset chu khumah chuanin ka dah tau a, ka thawhsan ta a. English test tur kan nei tih ka hre chhuak a, zan lamah ka zir hman ka zir hman reng reng si lo avangin ka thawh chuanin Ka nu thawm hriat tur a la awm lo. Ka pindanah ka kir leh a, ka test tur chu ka chhiar ta a. Mahse rilrua lut chuang lo khawp mai. Puia bawk khan min vil tlat mai a ni. Huatna hlirin duanga ka rilrua lut tak loh avang chuan A ni in nge ni teh se, ka risk hmiah hmiah nga ni mai, ka ti a, ka zirlai chu ka dah a, eirawng ka bawl ta daih a. Nautei chuanin kan pahnih chuan min han melh a, Pute, a chip chhiar lutuk em? a han ti a, ka chhan hmain Pitei chuanin teuh lo, sawi zel rawh, a lo ti vat a. Kei pawh chuanin tul i ti ang ang kha zep miah loin sawi hmiah hmiah rawh tiin ka lo tui hnih ve a, Nautei chuanin a sawi zawm leh ta. Tun thleng hian engtin nge ka awm a, enge a awmzia ka la hre chhuak thei lo. Chumi nia ka school kal chu danglamna riau neiin ka inhria a. Tha takin lehkha kan zir a, ka thiante ho nen pawh kan inhmu, mahse ka rilruah eng emaw tak a awm avang nge ka thiante chuanin min hlat riau hian ka hria a, tlaiah chuanin kan haw tlang leh dial dial a, ka danglam tak em em na chu Puia kha hmu zuk chak ru deuh tlat na hi ka nei ta tlat mawle. Hmu teh reng pawh ni ila engtia han tih ka tum pawh a ni chuang lo. A el sel zawnga han awm hlak em a, a ngei tura han en duh lo lui vel te kha ka chak ta tlat mai a ni. Chumi tlai chuanin A lo awm ziah thinna ah chuanin Puia hmel reng hmuh tur a awm lo. Ka hrilhai hmel chu ka thianten an hmu ang tih ka hlau a. Class kan han kal lai atang tawh khanin ka hmel a danglam em avangin ka thiante chuanin Puia min dem emaw, min fiam emaw zawngin tawng an chhe ta lo hrim hrim a, chuvang chuan tunah pawh hianin engmah an sawi lo va, chetzia pawhin an lantir lo hrim hrim. Ni e, ka zep hauh lo. Hmuh tura puia ha lo awm lo ta pawh ni se. Beisei awm tura awm kha ka tum lo sa hrim hrim. Ka hawi hai ti tih der mai a, ka awm dan hi ka sawi fiah thiam lo va, hetiang hian ka la awm ngai hek lo. Chuta tang chuanin thil dang reng reng ka rilru a awm thei tawh lo, ka lehkha zir min tibuai dawnin ka hria a. Ka hlauthawng ta em em mai a. Ka hlawhchham vaih chuan a dik dawn lo, ka awm dan hi ka nuin a hriat phei chuanin a pawi leh zual ang. Naupang chhe ena a la en ka ni a, mipa ngaihtuah tura min la ngai dawn lo tih ka hre chiang si. Puia chu a reh zui ta deuh avangin ka hmu ngai tawh lo va, a message pawh ka dawng ngai ta hek lo. Ka insiaru a, ka tana tha zawk tur a nih hi. Khatiang mipa inti zei leh inti pa lutuk kha ka ngaihtuah tawh tur a ni lo, ka ti a. Ka lehkha zir laia insawr bing turin rilru ka siam fel ve ta a. Mahse, chu chuan rei a daih hauh lo mai le. Kar hnih a liam hman ang tih chuanin zana lehkha ka zir lehkha ka zir malh malh laiin message ka dawng leh a. Thiante sms hi chu ka dawng thin tih chu sawi tel sawi tel ngaiin ka hre lo va. Hmelchhe pa tia ka number chhinchhiah hnen atanga message erawh Tun hi ka dawn lehna chiah a ni. A hming ka han hmuh chu ka phu chawk a, ka zau thau nge ka hrethiam lo, ka helhhawlh em ni zawk? Khur der der chung chuanin ka han hmet hawng a, ti hian a lo inziak a, ka message chhiar tha duh lo mah la. Ka thiam lo lo che, khawngaihin min ngaidam la, ka rawn ti buai tawh lo ang che, Puia tih hi ka en vawng vawng a, a hma a a text message nen chuan a inang lo ta kher mai le. Chhan lova dah mai ka han rilruk zet a, mahse keimah nawrtu a awm tlat si a, ka inngaihtuah vang vang a, chuti ngawta a rilru tih nat emaw Tih lunghnur emaw chu tha a ka hriat loh avangin min ti buai hlei nem tiin ka chhang ve ta pawp a, a message ka dawng leh rang kher mai. Ka lawm lutuk e, i huat thu ka sawiin ka hria a, ka awm a nuam thei lo, zak thei lo min ti mah la, ka sawi tho tho dawn, hmaan atanga ka rilru luah tlat tu i nia, chhantei ka hmangaih chu niin ka hria a. Ka phu dawr, ka phu dawr mai a, ka awmna chu insuai hluah hluah hian ka hria a, a thusawi chu awih tur nge awih loh tur? Engtin nge ka number chu sawi loh a, ka hming thleng thleng a a lo hriat le? Ka reh tak vang vang avang a ni che kang a message a rawn keng leh nghal a, I hua anih chuan min ngaidam rawh aw, ka rilru dik tak ka hrilh che vangin ka duh tawk tawh ang, i chhanna pawh ka phut ngam lo ve tih hi hetianga tan taka hmangaih thu min hrilh tu hi ka tawn vawi khatna a ni a, tleirawl hawk lak han infiam leh Han in auh uan ang chi te, kalpa min han fiam zauh ang chi te chu tawk ve fo tawh mai la. Puia che hi hetiang zawnga chiang taka rilru min hrilh tu awm chhun a la ni. A thusawi chu engtia pawm tur nge? Hmangaih thu hi a inhrilh nghal ngawt thei em ni tih te thawnthu a ka chhiar. Tam berah chuanin hmangaih thu hi chuti mai maiin an inhrilh lawk ngai bawk si lo va, rei tak an inkawm hnuah te zak chung chungin an inhrilh thin kha a ni si a. Chhang miah lova ngawih reng chu dikin ka hre si lo va, ka han ngawih vang vang hnuah chuan Hetiang hi ka la hrethiam ve lo. Zirlai ka ni a, naupang ka la ni bawk si a, min hrethiam ta che tiin ka chhang let ve ta ngawt a, a reh ta vang vang mai a, a lungawi lo a nih hi ka ti a, ka rilru lehlam chuanin a tha zawk e ka tih laiin ka rilru lehlam chuanin a tiam si lo. Nakinah chuan ni e, ka ti buai tawh lo ang che, tha tak a ni zir dawn nia. Kei pawh ka chhuk a hun leh tep tawh tih hi a rawn thawn ta a, khawiah ngei a awm tih hriat ka chak leh ta tlat mai. Leh lawk khawiah ngei a awm a? Ka han ti a, ni chuan ele hetah. A mak lutuk, a message chu ngei a hnekin ka lawm ru ta riau mai. Hetah chu khawi ka han ti a, kan inah ka duh ber leh ka hmangaih ber ka message mek a a han ti a, kei chu ka ner nawk a, khawiah nge lehkha i zir ka tihna a nih chu a han ti leh a, thaiah lehkha ka zir ve mek a, tla leh a.